ole tuntu makan ngai thlang tur hi pong sual mang mi that tu an chui chua dan ania Florida a Tampa Bay luya chuanin ruang pathum lai maya ron lang chuak hlol maya heng ruang te hi meiche pathum an ni an ko nga chin thanglam engma thum no halawin an oma sarwakin an omani ti chuan poi khoi tu hianin an zawai hian a pong suala a vo beta luya hianin a thlak ta ni in angai theya he poi khoi tu chui chok tor hianin thu nei tu ta chon kum thum lai mai hun an mangani ti chuan heti mek lai kara hian Canadian kholzin pakhat chu anin he pa hi tong ve boka tlai ni tla tur thlir puya he pa hian a soma alonga chuan anin khal chuaka tuipui lai li an thlenga mi mu phak lo na mun an thlen huwa chuan a vo bet ta a henula hi mi pa ina an la khoi lo virgin ani nima sela he pa hian vo betin a khoi che zui ta ani ti chuan a hnu le a midang dangin an tuar ta khani a engtiangin nge an chui chua engtiangin nge poi khoi na hi a thlen ti te chip chiar so kin tun ruma hian kan ron chop chua ke abula tanga top thlenga melong ai thak sak turin kan so ma cheu an voi khatna turin meche pathum te chu Florida chol mangin an jina evidence atang chuan long an chuang nge ni na lang ti chuan an bo zui ta mai ani an bo dan tak she tura han chui zui zel turin nu atam lo hle maya evidence pakhat lek zum tur point mail sang khat bial ani lo vek point mail za bial chung an dap chhuwa vek angai ani samla zai le fingerprint te chu tuina tleng fai vek tom sia ma se mi puite chiar thei tura fakna emo hriat tirna emo an tar chhuana billboard chuan khole tuite chu nu chui tu a chhuwa ta thungani he tual thana ra pom tak chui chuk tur hian investigator te chuan kum thum se tan be ani kum sang kha zakwa somriat pakwa zun thla boruak lum nom taka chuan tu kha chu Tampa Bay Florida thunei tu te chuan me che pathum ruang Tampa tuipui ron lang hian mu chuaka poi khoina om nge ni ti chu hai ruala nelo a chan chu chung me che pathum te kut le ke te chu nylon hrui rong eng manga phuar ve kan nia an ngonga chuan leitlang or tir ve kan ni bok chung mi thi te moi chu thil ban tak te manga char phui ve kan nia an go nga chin hnuailam chu ruak ve ke na omani ara pomin thin na thonga engtin nge chu tiang khopa thil ra pom chu mi in an chunga an ti thei ti chu ngai tu phak ba ga thil mak le rap thak ani investigator te zona ma chon ma sak ber chu chung me che te chu tu te nge an ni ti hi nia id an kol lo wangin tu te nge an nia khwe tang lo kal nge an ni chol an man na turin tu te nen nge anin biak po a ti te chu ol sam taka han fin via thei mai ni bok si lova limong lama an pil theinan leitlang pang som thum zetarit chu an ngonga thlun ani chungin an ruang troi tran ta chuan an tak sa chunga boru ka siama chu chuan ruang le an leitlang orte nen chuan tui chunga aron vorlang ta ni na lang tui temperature chu alum le a aya tui vot zok le temperature niam zo ka thil thleng chu ni se chuaya radio zokin tui pui monga an la om nge yang medical examiner chuan ruang te chu tui chunga ni thumaya tliam lo anom to nge ni na chuta khuilaya chia nge chung mi thi te chu paithla kan ni hre thei tur chuan thuang tel ze YouTube channel hi subscribe pot ni se ti in ngen nan siama like le comment share te ti turin tuna hian kanin som ani paithla kan ni lai hunom vela tui thachak lamzir chiang turin University of South Florida te chu an ngen ta top mayani investigator te chuan tuipui khola ya emo pai anian ringa le tangin emo vaukam khoilai tangin emo pai anni satya lawang ti chu an rin dan ani media lamten ruang chhar chung chang an lo hriata chanchin an vor tlang than hnu chuan vanei thlang takin thupui mo tak mai an dong ta hlol mai hotel pakhat atangin ani hotel manager hian police te chu aron phone a soidan chuan ni thum hmalam khan nu pakhat le a fanu pahnih te chu an hotela an ronin ngata chu mi hnu chuan an hmu zui le tak lo thu aron soyani
an bung ruate ro ala thlapa an thlemna pindan an han en fia chuan an bung ruate chu ninge moza chulai hmuna chuan anom na ngaya an lo thap mai churu ma chuan midang an lo chetla to ani ti riat theina evidence pakhat ma lova an khum tela chu del lovin alo mai ba ka hruk puante po ti non lovin alo thlapa engkim mai chu na ngaya vek mai ni ti in police te chu an ron thrila nu chui tu te tan chuan nu chui na ko ngatang kai le bultran na tur an nei ta ati lo thei lo churum chu Joan Rogers le afanu pani te minga zialu alo nia ti chuan nu chui tu te chuan Ohio veng pakhat Wilsera bongvul tu Joan Rogers si pasal Hal Rogers chu anwa bipop ta a chansin te anin hril hriat nu in mit thiruang te finfia an ni theinan an dental record chu Hal Rogers chuan investigator te hnena avathun ta dental records atangin mit hi te chu kumsom thum paruko upa Joan Rogers si kumsom pasari upa misele le kumsom pali upa Christy te an ni ti finfia ani ta ani autopsy chuan mitin hlauthon ruk chu aron nem ngeta mit hi te chu pa chuan tui mu ania chumiom zia chu anung chunga tuipuya the thla kan ni ti na ni investigator te tan chuan mi che pathum te thina chu tual thana satli amoi ni lovin thu phek len chua du nai mo thil ti man hremna na in thana ni in angai the ni tampa be thil thleng tri bayom taka wangin chunglai vela cheng te chuan chu tiang khopa thil rap thla khan ti du tu chu engang ram sa nge ni ngai ti in tol that tunun rom tak chu riat chua an chak tak zetani mi che pathum te mi chu in tuam lovin a oma detective te ngai dan chon tu that tu chuan me che te chu an chunga thil thleng mek chu mu se ti adu le ni in an ngaya achunga thil ti wanga an mi ta lo na lo lang te chu mo cha ka aswal uchuak wang te po ani thei bokani khwalzin pathum te anung chunga tampa beya paidu tamai chu tunge mu ani angle Joan Rogers le afanu pani te hian me ni somni paru kumsang kha jakwa somriat pakwa khan kar khat thanga Florida lama sign saying turin ankal khania heti la hian Joan pasal le afanu pani te pani bok Hal Rogers sathung chuan in lama lo umathlang ta zo kani ma se an ruah man lo ka nga achung te ron ho hun tu ruata an lo la ho lo chungin Hal Rogers sa hian police te biak po na ni thum dang ala nga kani detective te ngai dan chuan chung ko achara pakhat mai ne lovin pathum la ya chara ni chuti chung chuan a mela lung ngai na lang lova lainat na nei lawang mai na oma Hal Rogers san police te a hril dan chuan achunga van doina thlenga wangin lunga in dom kum man po ani lova englai po a farm en kol ngai reng rengin a man lela ati tur tu zong zong thok mol mola lungkham dang nei chu a man lo thu asoyani investigator te chuan tual thana thlen ni a Hal Rogers sa omna chin an han chui ta he tual thana thlen hun lai vel hian mani kho saka in rel bor pe lo wangin Hal Rogers sa chuan restaurant a avain no por mai thina ni ome zingle tlaya restaurant a cho ai mai thina athu soi chu adik nge ni ti hriat pui tu tam tham se tanom bokani chowang chuan in nam hnoina nei lo nge ni in alang bok autopsy an hantia medical examiner chuan tuipui tu in mithi ti taksa a forensic evidence poimo zong zong atleng fai vekani ti a mu chuaka tui chunga rei tak lo in chia to anya wangin trace evidence rang rang sam mul lazai le fingerprint te chu mu turom lavin tuin atleng fai vek to ani an taksa chuan hliam nu ma mu turom lova chu chuan tharum ne lavin na sa takin vo an niang ti arin thiam tir theani chu mai ba ka mi che pathum te chu mi pat mi chian a man pui an ni nge yam ti chiang taka soi thei po ani lo boka chu wangin investigator te chuan nuan chui zui na mai tur forensic evidence an nei thei talawani investigator te chuan Joan Rogers sikar chu an zong tangala an zon gel nuwa to pa Rogers sikar chu longcho na bula an va mu chuak ta kar an va mu na mun chu Rogers sitanu fa thlen na hotel atanga mel khata hla ani ruang mu ani na atanga mel somhi panga a hla a ani thonga
kar chung chungun takin an han en fia a chunga chuan lekha them pahnih kutziaka thilengi lo vel chin chian alo in ziak hian hmua in ziak pakhat chu hotel lomna chin in ko hmuna ni pakhat dang le chu hotel an thlenna lekha them manga longcholna hmun panna kong chin ziana ni thunga chu lekha ziak pahnih da chu enfia turin forensic document examiner nena an va thon ta a forensic examiner chuan lekha ziak te chu ngun takin a han ena le days in hotel lekha puana kut ziak chu Joan Roger si zia nge ni ti alo fin fia theita ani a chan chu khai khena tan Joan Roger si kut ziak an lo nei lok to wang alo ni ome lekha phek danga Roger si te thlen na hotel pan na kong in ko muna kut ziak ero chu adang lambik leya chu lekha chu pi Roger si emo afanu pani te mo zia ani lo thung chu lekha ziak tu chuan thumal korni ti in ziak lai taka ti chu horopui ti amanga horopui ti ani awang chau po ne lovin ar sin te a ziak sin ti chu seyang reng takena ziak thonga adang dai tlatani tin horop uai chu munli la ya manania ma se manani peangin azia dan thak dang lam phret zelin adang lam vek bokani chu tak chu apoi mo bik leya ti chuan chu lekha ziak tu chu anzon chuange angai ta anjong mu thei hlawani chuan tol that tu chu an chui chuang ngal don ti na ani thei ta ni lekha chuan kut ziak mai baka nu chui theina tur man ruwa pakhat aking tel boka longkal chuana hmun in ko mona kong chen in ziak dot maya chuan Joan Roger si chuan blue white ti a ziak tela investigator te ngai dan chuan thilenge mo rong pol le var noi ni tura an ngai maya longchung chang ani ngai chuan rong pol le var in trial ni in an ring ani ma se rong pol le var nei longchu longchol na chuan hmu tura wang hle mai dik tak chuan chung lai vela cheng le khwal zin tu point long te chu tui chunga ni kha te chu an thang pui ve theya chu tiang boru kara chuan police te chuan an nu chui la ya chuan ma son na an nei thei thung ani thulo ro rup to in police te hril dan chuan tol chung mi pakhatin phalna nei lovin chulai long chona huna tang chuan tuipuya ni tla tur thira long manga khwal jin te awa chho pui thin thu alo soi ta lu mai le chu pa ming chu Jason Wilcox ani tin long rong pol le vara chi ani ngei boka anun hloi an han chui ta nga zungzunga Wilcox chu thu boy nei lai alo nia tun malam poin alo che her ha ve viau to alo ni ome mia soi saka wanga lungin lo tang to ni boka long chona tanga mel nga a hla chenga a chen nan han dap ta le ain hung chunga chon long chu alo om nge mai tui chunga mi che pathum te an pil theina na concrete lang thun biang tak po alo om nge boka thuan han zofia chuan tual thana chuan in nam hnoina ani lo ti in alo phana sa hle maya Roger si te tual thina nen han thun zom hal chat tur fin fiana fum fe tak om lo wangin kor thu pek manga akut ziak lak chu thil har sa tak ani nge yang rin hlel han neya rin hlel han zon mu chu a thei nge maya poi khoi nge ni ti fin fia ron thil online ani hau lo thung homicide investigator te chuan Joan Roger sile afanu pani te tha an ni ma kar ni malam khan he tual thana ne na inzu tak pakhat kumsom ni palia upa Canadian khwaljin pakhat le mi pa pakhat long apol le var in trial chanchin an re chuaka Canadian khwaljin meichia hi helong nei tu pa hian alo bia lui kam vela tanga tuipuya tlai ni tlatur chu thleri du empty na lo soma ani po chuan a thalom anuam ngo tang chu ti in alo rem ti ve mai bo tuipui zau lai le mi mu lo na mun an thling ta mo tia chuan chu pa chon thok le khata Canadian nu chu a honga chemte chuk to ina mut pui lo ani chuan tha ani tur thoina vo ta thut maya chu mai ne lovin vaukom lampana in hleu ka ya tumani vai chuan tuipuya sark an tam hle ani ti in a soi thai bok chu nu chuan khongai takin ka chunga engma ti su kala thiang hlem sia ti na chunga engma ti lo turin angen lom loma chu nu soi chon le dan chon chu mi sual pa chu azau thau tak zetani
ti chuan le chu pa chuan a pon fen chu a chemte chuan a kewa amal te chu a chemte chuan a zut sak vela chumi hnuwa a kut chuan a thil chu a zu hupta chu nu chu hanre de uma sela a kut le lam chuan a hmuya hup saka i tre chuaka tal chhoi to mani vai chuan heta hian i thi ani mai ti in tal chiam lo tur chuan a vo zui ta ti chuan a thom hno chu dim bak sak lavin a po thlak saka a pong sol zui ta ani a pong sol main chu mei che hne na chuan pong sol du lo wanga tha ni chu hlok na au mi lawania ti in a vo chhun zom zela chemte chuan a bra te chu a zai thler saka ti chuan underwear po chemte mangbuk chuan zai cha sakin a thiang hlim na chu a khoi chiat sakta ani chu nu chu a chengam to lova anun na chan ai chuan chu mi sual pa phur le zau tho tak mai laka chuan a thiang hlim na chu a hlan ta top mai ani Roger sitenu fathum phurna hruyang kha lunga akol ngei boka chu tianga du to ka anga hnuwa chuan chu pa chu anuam sam lo ta vak maya thok le khata chuan a luak ta vak mai a phur luat tuk wange a thil ti wang zo ka luak chok ta nge ani tiaro a hriat mai bik lo engpo ni se chet phung mak sak tak chu ani phot mai a chan soi tur fak om lovin chu pa chuan khuthim hun a ngak te te ya vau kam lama long chu tol tirin chu mei chia chu mun him lampana hleu kai a phal sakta ani investigator te chuan chu pa chu Roger sitenu fa thatu nen thungun nge ani ti an ring hlel ngala Canadian nu angin Roger sitenu fa po hi thlem an nian ring ani vandoi thlak takin Canadian nu chuan police te hne na achunga poi khoina thleng chung chang a hril ma in alo in bual mana chu wang chuan atak sa atangin DNA an la thei talawani masea ma pong so tu mel mang asoi atangin police te chuan alim an duang chuaka tual chung chan chin the dar tu te hne na an pe chuak ta ani Canadian nu chuan Jason Wilcox chu ama lo pong sol tu ani lo ti asoya chu wang chuan Wilcox chu Roger site case a rin hlel zinga tel ani talawani chu mai ne lavin polygraph test apal tang mai ba ka poi khoina thlen lai khan mun danga aum ti fin fia ani tel bok poi khoi tu lem an the dar chuan nu chui tur tam tak aron ring chuak ta chung te chu chui zuya an fin fia le thlip thlep angai dom ta ani longrong pol le vara in tial chung changa po thuro rup tam tham zet an dong hal chur mai thu zofia tan longrong pol le vara in tial nena in kai hnoina nei mi tam tham zet an koma rin hlel atanga pai an ni theina na police te na tho chu a hau tak ngutang le lungbang su tang maya chui zui tur om lava an tom le tap nuwa chuan investigator la chuan kongdang an dap le atul ta ani to thatu ku ziak ni nge ya an rin chu kong sir vela fakna le riat tirna an tarna angchi billboard mun nga an phaulang ta tuwe moin chu ku ziak chu a re thei hlawani chuan police te chu bepup wat turin an ngen ta he an thil ti hi dan pa ngai zan chu ni lo na in du than tur dang an nei to lawani chu ku ziak tampa highway sira an phaulan chu nu pakhat Joan Steffi chuan alo mu fu hlau maya chu ku ziak chu alo la chin chia kal mai le contractor alo hriat to thin oba chan tlar ku ziak ngei ni na riani Joan chu in lama atlan ho thuaya oba chan tlaran an na a tho saka wanga receipt a pek oba chan tlar ku ziak ngei chuan na chu a han phor chuak ta chu receipt ku ziak chu police ten an mi du an zon lai mek oba chan tlara ko ziak nge ni ti a hre thei ta ani chuan lam dang siam angai to lo a thil riat ang chu police te chu arang lamin awa hil fai ta vek mai ani nu pakhat dang point police te chu lo be popin long an soi ni om tak chu tampa a alai zon no chena bul lo ka cheng ve pa pakhatin ani thu alo shil ve boka tin midang pakhat point rin hlelem an zia chu oba chan tlara ngei nia a hriat thu aron soi ve bok chu mai ni lavin mi thi ta ruang hmu chua an ni khan oba chan tlara chuan a chen na a son ve ngal thu
asoitel bukani police te chuan oba Chandler thalak le rin hlel thalak an zia kha an han khai khin ta ale an lo inang hle ti an thri thei ta ani oba Chandleran risipa azia le Joan Roger sikar chunga le khain zia kan hua kutziek te chu an han khai khin ta ale rin hlel tur reng aom lo oba Chandler zia nge ani ti an chiang ta ani chu risipa po chuan muntam taka horopui ti manania uai ami lam zia kumdan te po ai nang vek bokani document examiner chuan minute kha chung lekin aziek tu chu a hre thei tangal ani oba Chandler hi kumsomli pathumo pania contractor lam sumdo na khoi mi ani nupui nei lai ania tuna anupui ne na anin nei ma hian nupui po alo then ve nuang to a anupui pasari te lakatangin fa pariat lai anei nge nge ni thu boi tam tak ortoania henga thu boi te hi rol tharani lai pong sual thu boi pani ani tele damdoi kol phallo akol wang tele mi ku thla ka chin wang tia ani ani investigator ta chuan longjong zong in tuipuyo tanga khomwal lam an biak pona sip to sor phone call records chu an han zir chiang ta chuta tanga an mu chho tak chu kha Canadian nu pong sual ani ni chau po ne lovin tual thana thlen ni po khan oba Chandler chu tuipuya om nge ni ti an hre thei ta ani chuan thil mu chu poimo tak alani nge yang le Chandler chuan tual tha thu boi chung changa chuan in hnam hnoina nei lo ti in a phana sa hle maya nimasala police te kho khern hnoya om lain investigator chuan ama kok fak thei tu tur mi pakhat an kauta chunu chu Canadian nula longrong pol le vara in tial chunga pong sual tok ta kha ani investigator te chuan oba Chandler thalak le midang thalak da pol an han en tera rin hlel tur om ho lovin oba Chandler tharak chu ama pong sul tu nge ni ti in akok ta chat mai le chu mai na lovin oba Chandler nge ani ti chiang turin Chandler chu midang te nen din tlar tira mai chan nge ya mu adu thu soya ti chuan oba Chandler chu midang pali panga nen an han din tlar tira Canadian nu chuan alo kok le ta chat mai ani investigator ten Chandler lung en fia an vatum chuan lung chu alo khal to ti an va mu chuak ta lung chunga fin fia na omte mu chu lova om theinan ati ani nge yang prosecutor te chuan oba Chandler chu thiam lo an chantir ngei theinan kuziak le kha bak fin fia na dang an ma mo bel ti an thria soitong khan forensic document examiner chuan kha Joan Roger sikar chunga an mu brocher sa thu in ziak kha oba Chandler ko ziak nge ni ti an fin fia ma se investigator da chuan chu brocher sa chuan thiam lo chantir thei nge na turin ko ziak chau ni lovin thil dangongem ti chu khriat an du le ta ani ti chuan chu brown chara chuan nin headline test an han ti le ta a he nin headline le kan ku zetha amino acid te an hanin fin chia khan midlonga mu thei lo ko zetha kha mu thein asin dang in alo lang ta thina ti chon chu ku zetha fingerprint chu a thalak thei torin alo lang thei ta thina ni chu tianga an han ti chuan brown chara chuan fingerprint tam tham zet le kut pha hniak pakhat alo lang ta chung fingerprint theng khat chu John Roger si fingerprint ani ti fin fiania then khate ro la fin fia lo te an ni thum chung la fin fia lo zinga chuan fia kel kola kut pha ding lam thla lang chu tela Chandler kut pha ding lam thla le Roger sikar chunga an mu brocher sa kut pha ding lam thla te an han khai khin chuan rin hlel tur om lavin Chandler kut pha thla nge ni ti fin fia ani ta ni oba Chandler chu mi pathum ruk bole first degree murder thu boi siam sakani ta kum thum chung zet tol that tu an zon nu in kum sang ha ko som ko pani khan me cha pathum ta rong taka tui puya pai tu chu man ani ta ni police de chuina tanga alan dan chuan piro jersey tu nu fa hi tampa be atanga an thlenna hotel lam an pan tur chu kong an bo ta hlau maya Chandler hi Roger sita chuan petrol pump gas station an muwa
Roger si chuan an thlen hotel pan na kong a zota ti chuan Roger si pek brochure sa chuan hotel pan na kong chu an ziak ta chu brochure sa chuan kut ziak mai ba ka a kut pha thla a hnu chhiat ta ani chuti anin biak kar laka chuan tuipui ani tla tur thira longmanga a hroi thei thu a hril loma Roger sitenu fa chak zong tak alo ni bok nen ni tla tur thlir chu an du thu an hril ve ta santlara chuan long om na tur mun thrilin John Roger si chuan days in te lekha phe ka chuan longom na tur in ko mu na chu a chin chia ta chutiang longom na konga chin chia na chuan nuan chui zui the na tur thumal poimo tak blue hoi ti kha alo ziak tel ta ani chu mi tlai lam chuan Roger sitenu fathum chu chantlara chuan tuipuya chuan longin a hruai ta hloma tuipui chunga anoma china chuan anno fathum chuan chu pa thun hnuaya chuan an kun ta reng mai ani an rin lo lain a chem te phorin a thu pek zom torin a han vo ta le chung me che pathum ta chuan tui hleu an thiam lova an ta nen ti kong ma in him dam na vaw kam an thlen ngai na a om ta lawani do thlan tor an nei lo wangin thu pek zom chu an ti thei om chun chu ni tak ringot mai an rin lo lain a chem te phor an rin lo lai tak chuan a chem te chu phorin a thu pek zom torin a han vo ta le chung me se pathum ta chuan tui hleu an thiam lo wangin an tan en ti kong ma in him dam na tur vaw kam chu thlen ngai na a om ta lawa du thlan tur an nei lo wangin a thu pek zom chu an ti thei om chun chu ani ta ani an kut phur sakin an ka achar puya mi pat mei chiat na a man pui nge ni in arin thei bok limong lama an pil thei nan an honga concrete block akhaya longa tangin tuipuya chuan amalte te ina the chuk to hlomani along khol chiang lo chuan lama mangin zanria nang man tur chuan a ho tlai deuh tur thu sip to so radio mangin annu awarila chu athu thon chuan electronic sul nu anu chia zuita ani chantlara ti sul dang le chu lekha phe ka kut ziak le kut pha hnia ka hnu chia khani uba chantlara thu boi chu ngai tu ania miru bole rong taka mi che pathum tha thu boya thiam no chantir ani ta thi tura hrim na pe kani kumsom pasari zek ti hlum ani hun tur anga hnuin uba chantlara chu kumsang ni som pakhat November ni som panga thole ni tlai darli le minute som ni panga khan Florida State Prison na tur manga chiu hlum ani ta azan rian hnunga tan salami pahni an trampol peanut butter le jelly sandwich te alama ma se achan be po a ei zolo a thi hian kumsom ruk panga a upa ania chiu hlum ani lai hi media lamte tiamin mi som thum pahni in an thira thu chan hnung soi anei lawa kumsom pasari lung in atan chung hian tlo kan tu pakhat ma anei lawa a chung ten tlo antum lo hrim hrim ni in alang investigator ten oba chantlara an man thei nan hian kumthum chung zet nu an chui ani Florida State big hian kumsang ko som sari pakua a capital punishment an man thar le nuin mi som sari pakhat lai an lo ti lum to a kumsang ni som pakhat khan USB ka mi som li pakhat ti hlum an ni thungani he case b ka hian kha thutluk na huai taksiama mi zong zong mu theya billboard ta kujia kan pholang ta khan danglam na tam takaron thlen ta ani he an thutluk na hi ngai to na thatak ani nge yang achan chu nu an chui la ya to pa nu han chui zui tur dang an nei to lo nu khan ngai to na dang an mananga ya mi puite phungbom an som ngai thina ni an ho chui la ya to pa longbang sut ang maya malag le ngai na an thial lo nu khan billboard ta ku zia kan pholan awang khan an tan chana tor a om lo ti an ria in thap nang maya nia ma se to pa chuan chan thazo ka an ding ta ani